tunchu ma chuan hand sanitizer holder kan phiar ranga hi ka hand sanitizer ania chuan mi la pahnih hmang hianin hi a cover kan phiar tu ni blue hian ka chananga hi tihan ka tianga tihan hi apo zip theng chi khania tihan chuan tihan ka phiar zuyang ni thum li nga ruk sari riat kwa som pakhat som pahnih som pathum ani ta a som pathum hi tok vel ka ring som pathum hi tok vel ka ring chuan heta hen alu le mala om do na wang khan lai kan put chok sa lok nge chuan ta hen ka phiar thlang he tok ber khania tok ber hi chuan phiar lo tur ania ado chia hi tok ber ania ta hen ka phiarang bakhat ka veta chuan ta hian tihan adut le aputi khan angai charin hi englo tuna ka phiar tur hi rip effect ang chi khania englo phiarang chi ate korlum phiar ti te korlum phiara aban tlang te tak tlang ang chi te katyang chi rip angalang tur khania tian e top na ber kha ka lo thleng to a takalu hian hi kapot lut te lang tihan kapot chhuaka chuan angaya che kalu le lokang chuan hi kapot chhuakanga hi ka phiar bo dei don hi chuan tihan chuan adut le ka lu na tur hi adanga chuan tihan kan lu thina kan phiar chho re hian mase tuna chuanin rip effect anga omdo na wang khan heta che hian hi apani lut lawin helaya zel hian mase tira chuan he ka phiar tel lokang thup ka tuma wang khan tenanga yang cheng ka ti le a chuan ta hian thui wak lo ka phiar tel phianga ba ka chuan akat dei thei tho khan he chu kat dei thei tho ka phiar tel to lawang kat dei me tihan ato na lai poi phiar tel sel tur chan chu ate tol meang tenania angayang che in taina lang cheng chok me the ama kan pakhat ke phiar tel awangin ta hian tian angai char hianin ka phiar phi charang tian hemi cover
cover chak thei tur hian apum pui cover thei tur khan kami thleng ka Phiar ang chuan ti hian ka duang chin kha kalo Phiar to a hi ti hian kan chianga korban tlanga te thina thina chuan hemi hi ten a cover phato a hei chuan hei hi kalo to phi ka pum don chumi tur chuan tlemin ka ti loose te wanga chuan hemi Phiar zat hi asoi thei lawa bottle size zir khania bottle kan man size zir khania khami a khu to kangang khani me chuan hemi asan zong a po kha asan zong a zir khani le me chuan hei hi ta hian ka pot chuak don ti hian ka lo pot chuak a chuan a dut le a hian ta hian ka kala chuan hemi a dut le mi a khan ka kal le ngala chuan ten ka pot chuak a ta hian ten ka kalang hei hi slip stitch kha ni ta khan anga yang char charin ten ka pum thla ang ten a top na ber kha kalo thleng ta a chuan heta hianin hi ve khat ka pot chuak le ang chuan engma chen kha la hi ka eng lawanga chuan ka khat te ang chuan hei hi ka pot chuak thei chuan ti hian alo pum ta a hemi hi among lam tur hi ka ti phui dona hemi hian ten chiawa ka thila hi du chuan a leilin thei a tilam zong po hian a thei tho boka khalong mi tha jok ka ne nange leilin hi moi ma jokin ka sha ti zong hi kan mong nge chuan a dut le a hian ten ka vit phei char charang ten ti hian ka lo thleng ta a ta hian ten ka pot chi pa ten he mong tur kha lo ni ta a chuan hi le lama ka vit lu tang ka let linga chuan hei phui thei ang ber turin nget turin ani chu chuan ti hian khat ka ti le ang ngai that nan ten a lo nia ka kat thei to a kat te ang chuan he ni lam zong kha ni dan tur kha ni ta a kan thun chinang hi dan tur chu lo ni ta ni a dot le a chuan heta hianin alu tur kha ka Phiar zomang a pink hian ve to thunga hi ten la kala a chuan te hian azum na lai hi a hnunga da dum taila chumi ni wang chuan azum na lai che je khe rangai lawa a bor vel khani me ta khan ka vit lu ta
chuan hi tian ka pat chuakang chuan he ka me bit langa ya ka phiar bit phei zui duna tian chuan akwa hian ten ka phiar phei chun zum charang he pangai khan ta phiar pangai khan single crochet khan ita chuan tian a top na lai kha ka lo thleng ta hemia hian ka tran na khan ka vit lu tanga tian chuan tian ka ti liang chuan adut le anga anga phiar zum char tu phan ta chuan ten ka lo da ri lo kang ka phiar thui ma in chuan helai tlang eng lo tur hianin hemi hian pathuk phei lo kang tlang ti moi tur hian kadu na lai akhan ke eng lo theya masin hung lampang tur rakada eng lo na lai khan hin zum na lai om deu se kadua a shat tu tuk don chuang lawa shat phei chu tihan katia chuan slip stitch ka kati don tihan in zum na lai umang bor phei zela khanin a blue hi atlang ka siam ti na ni chu tian lo ni ta chuan a top na lai kha ka va thlenga he a top na lai lo ka tran na lai zo ka ni zo ti tran na lai kha ka va thlenga chuan tian ka chuaka hi chung lam jeng ka pot lu dang he ka chan na lai halai ta ka khan chunga ka pot lu ta he chu ka kat dei the khana lo ni ta ni doi hang kan thuk thang hal dei lo lo nge abulte ka thi chu ain ngi ain cha tang ti hlom video chu jan ti khang ka thuk thanga chu tang ka ka tang khinen ngai to lawa ye he ka chan na lai kha ni he pokat the chuan he mo ka phiar lai kha nia he ka phiar zum charang chen tur vel bur ka inanga chana lo nia duang chen sang ani mai tiang chen vel sang he ka du ringa tang vel bor turang he ka phiar chawang tihian kadu to ka nga sang khalo ni to a chuan to hianin he atop na ber ka thlenga
na bera khan hian kati top do na ni thui vak lo ka chuanga ka katanga hian chu chunga kan thu bo hal lo lo ni nakina ato pati aya hian chunga hian ka potlu tanga chuan ka katang hian khana lo ni ta a chuan hetah hianin abeng wa tur kha ka siamanga abeng tur kha tihan ka tinga tihan chuan tihan ka pot chuaka tihan tan hi tana pot chip thei dewa dole alu spon do dan dan khan ni mai ta chu ta hianin khat ni thum li nga ruk ka siam do na chuan hi ka pot chi pang hian chuan ka chan na a khan lut le a hian thina bel kha ka lo siam ta chuan adu le a hianin ta hianin akwa pakhata hian pahnih ka tianga chuan adu le a hian pakhat chuan adu le a pahnih chuan adu le a pakhat adu le hian pahnih ka ti lenga chuan adu le a pakhat kong ka lo zo ta chuan hi ka phiar na masak ber kha lo ni ta tihan tipui li a adu le hi chuanin amamal te te a khon pakhat chela ka tianga chuan ten lo kumanga chuan chu chu beng tur ten anga yang char khan tihan ka duang tok vel kha lo ni to he ben kha alen le lu tuk chuan ama te sia chuan he ka ti top de ang tihan la hi a thui be na tu rom tok vel kha ka chuanga tihan he beng pakhat jok tur ka zawa chuan a beng le lam tur hi hmor lampang he ka ti var ve thung chuan a pink ka chukang lavar ke naya amma ka tiang che khanin ka chananga pink ka tiang che tho khan chuan alak lua color ka thakang chuan ti hian akum tura khan ka phei chana ka kat de yang chuan a color ka thak don ti hian ania dot le lu na tura khan so ki pot chhuak don ani apani hian kamet bedang hian voi kat voi ni ti vela hianin hi kamet bet chung han ka phiar tel lokang ba ka chuanin tilangai chuang lawa alo chhuah mai lo nan chuan he chung han la pathum am ta ni chu chung han ka hlo lut vek theia chuan ten anga yang che kan ka phiar zum le ang
abeng tur pahnih kha ka zo tu chuan hei hi a hnar tur ania hnar tur hi ten a hma ka than ang khan ngai ang chiah khan ka than anga pakhat pahnih pathum pali panga paruk khan ka tianga ngai ang chiah khan chuan hei hi ka put zipa hei ka phiar than masak perna khan ka luta chuan ti hian aba ka phiar zum lawang hei vel lek dawna chuan chui beina lai tur khan nia tem kan ka toy deuh nge adut le chuan a mei tur kha ka mamu a chuan a tira ka than na ang tho kan ka tianga mase a tira mi ai khan ka ti tlemang a mei mor tur kha ni a tlimalang zum ve deuh zum deuh ka chu thei dawn lo ma se tlimalang eng lo zum ve deuh hret zawk tur anga i dawna wangin khatnih thum ania pali hian ka than anga tirber ka than na lai a ka luta ka ti pung dawn lova tiang ka phiar zum dawna cái chân này lại khan nhé chuan ti han ka phiar chho char char anga e mi tur ni wang khan ka du chen a sei hlai lo chhak tur ang khan ya ka du chen a sei khak ti don ani ngai char char hian ka phiar chho tu pang ka lo nei kim ta a shau hianin ka thui khom char char ang ta hianin ten a beng ka thui betanga ten a beng ka thui bet bukanga ta hian a hnar chuan a mei ta hian ka vanga ti khan shau in an vai in ka thui bet vekang chuan ti han ka lo thui pum to ta a ta hian a mit le a hnar kha ka siam dawn ani
ti hian kalo zo thokhat ta a kalama mo chu a khai na tur a sui na tur kha ni a chuan atira ka chan na ang khan ka ti a chuan chain ka siam char charang chain hi apung buin avain somruk ka siama chuan slip stitch khan ka phiar let le char chara ti hian somruk kha kalo zo ta a chuan heta tang hianin hi slip stitch khan ka phiar le char charang apung buin khian tikan angai char charin apung puya phiar le thak to pani mai chuan ti hian kalo phiar zowa hemi hi ka vo ang ti hian kalo zo fil ta ni thun china chuan ti hian a pawh zip the chuan be ka sui be to pani mai ti hian a final look alo ni ta ni beka hian a sui be top theya mani bek tu ang anga khan aul sam lu tuk cute lu tuk